eni chu apa chuan a hun masalama chuan uluk tak chuan lo train thina eni chu pordeuh chaphian khumatanga lo thoin survey crops zom du lo te zinga khana tela ani hi chuan military police a zom ani a duty lai chuan army chuan lo ko penga army chuan erena tlanchia theina turin eni puina chu adila eni chuan army chu chip chiar deuh tak chuan zona chu zota ma se army chuan azong zonga hril theilo thu in a chang eni po chuan puidana hriat bik lo thu chu hril ma se army chuan erena nun nata na apoi theidan te chu hrilin thiam takin eni chu ador thale a to pa chuan eni po chuan rem lo ti ve in armin eran le mikasa te chu pui leiveran thleng chuan eni ti lo zong chuan luta eran chu hoi chhoin eni enge diklo oma thimi hlau em ni atia eni chuan a hlo thu a changin eran chuan eni chu mipa i du da nai soi sak thei ipon in ep zo ka ni kha tiro u kalang u chuan ti zeta eni la lo chapo ve a rin chutarang chuan thil chu an han soi chawa mikasa chuan atok zo zai lutuk nang female titan nu ithu soi eng ma ka ngai thla to don lo ka chan som vek mayang che ti pa chuan eni chu rum tak chuan a han mela chuta eni chu war ze thian lo nui chuaka eran te lam chu enin akut chu se tuma chu vele chuan armin chuan flare chu kap chuak ve ngala eni lampan chuan sipai te chu lo kalin eni chuan man bet ngal hei hi an plan sa vek ni in eni hi female titan ani ti chu an lo hredai to ni armin a plan ang vek chuan akal diama ma se eni chuan akuta chuan thil zum nei tlat mai chumi hmang chuan akut chu han tai thi zawa taitena chuan a chang ngal aman betu sipai te po chu an dar ngal veka a in transform zo chuan eren te thian ho chu man tumin aban ngala anni po chu a thei anga chak chuan an tlan cheve wat eni chuan tha tumin bang chu ron rap chima ma se a fu man lo che chia eren te chu let le in a hnu loka eni chuan an bul che chu ron ti chele du thlan tur dang nei lowa in hria in eren chu taitana in transform ve mai han tuma ma se a thei ho lo chu tiang ani ta ka chuan mikasa le armin te chu veilam atang le dinglam atang a chuakin titan chuan ti buai don ani ma se an ring lo lutuk tak main female titan chuan erena omna chu arap fu tlat mikasa chuan female titan lam chu ron pana female titan chuan alo man chat ma se rang tak main mikasa chu ron chuak lein female titan kuzung tang chu bung ngal vek mikasa in titan alo ti buai hlan chuan armin chuan eren chu lak chhuah lo tum ve meka mundang atang chuan commander nail chuan anaw de chu thil thleng en fia turin alo tir chuak ve chi a commander arwin chuan titan om thu chu hrilin naila pol te zong zong chu in ring tir vek tur chuan atia naila chuan ani theilo hei hi wal sina ani hi engwang ma in titan chu lo in larngot lawang chu ti sipai pakhat chu lo thlengin commander arwin 3D maneuver chu lo keng sak a in bel zo chuan female titan lam chu pan maya han tuma ma se commander nail ti chuan an lo phal tatlat lo commander nail chuan I man ro khai da thalo ni chuan ka pang se ti chuan lo vo lelama ve thung chuan female titan chuan lo be ve me ka ma se an che dan tur te chu alo hriat ve thei ve ka wangin an du ango chuan an khoi fu thei lo a chan chu training na mun khat dong an ni ve ve ka wangin an che dan tur kal phung chu a hriat thei ve ka ni mikasa chu chak takaron thlokin female titan ke veilam chu ron sat ma se atlu thei mai lo chulai chu jin chuan rem changa la in a hnung lama tang chuan aron attack ma se akut chu ti khalin aron block le man tlat mai eni chuan jin le armin te tlan chhia chu an hnunga chuan chak tak mai na zui ngala ma se a hriat mi alowin hanji te chuan an lo chang ru renga eni lo theng ve le chuan cable chuan an kap le ngala eni chu potlu in a chhuat thei lo nan len chuan an khu ngal hanji chuan eni mita tak tin chuan nangma chu tui taka hmang tu chika han au le la iyo ngei no be tak te ka han chhuwa le ta che omzia anei phangi mo chu ti chuan eni chu bia chu vele chuan eni chuan a ke chu ron vei thutin ama an po na man ro chu ron vei dar vek arang theiang berin chulai tang chuan a tlan chinghal bok eren chu lo lang vele in ain ngei tua lungpuam fe hnu chuan alo in transform ve theita chak taka ron tlan phein eni ding lai chu ron hnek lunghal mia eran chuan eni lam chu ron pan ngala eni po chu rang tak chuan atlan cheve ngal anin fe hnu chuan eni chuan a phamai don ti chu hre thiamin
Eren chu ma chon ta zoka any female titan le Eren attack titan chu in sual tur chuan in ma chon tara na Eren chuan any na tha tak a thian te chu hrechuakin a thin chu rim hlea na tak chuan any chu nek ngal any chuan a kut chu lo ti khalin Eren chuan a nek pial Eren chu thing ngalin any chuan a pe zui ngal Eren po chu kut pahnih chuan a lo in dang ve vata Eren chuan any ke chu man sak vatin asir dewa chuan a the pheya any chu in chunga chuan vo in tau deuh dotin Eren chuan a ron zuan chhun zom ngal ma se any chu in sa seng manin atlan cheta deya lelama ve thung chuan military police tele survey crops lam chu an lo lein mil theilowa Commander Arwin chuan thil om dan le ni dan zong zong soifia nu chuan Commander Nil chuan hrethiam ve dewin asipai te chu in ring vek tur chuan atia chuan Commander Arwin chu an man ngal boka Eren te lam lo lang ve le in eni chu na taka nek tumin avapana eni po lo in ring sau sawin ake te chu lo tikhala Eren a ke ding lam chu a pet bung ta mok mai Eren chu tludu mai lowin na takin eni chu neklet ngal eni po chu hnung lama chuan a tol ve ngal dora Eren chuan eni chu ron zuan eni chuan na tak chuan a ron pe zuya Eren milu la chuan eni ke a chuan a se lui le ram eni thinrim chuan a chum ta hrep mai Eren chu a che pei to lo mo ti chuan eni chuan a tlan chia san ngal ma se Eren chuan tlom mai chu tum bik mi alo eni chu ma aya chak chuan ron umin a ron botlu le a Eren chuan eni mai chu tham sak vaka eni chuan Eren chu na taka ngokin a hnung lama chuan a tlo pheya eni chu ding ngal vatin wala chuan a in ham tang chho Eren chuan a ke a chuan a se saka tlo thangal vatin wala lon liam chu a tum ru hle a alon liam man trap ti chuan mikasa chu ron langa eni kuzung tang chu ron tan mia mai apahni hnia tan saknu chuan eni po chu tlave ngala noilama ve thung chuan Eren an lo mi khwal ngalin aron thleng thlak ve le chuan a bo ngal vata eni ban le lu te chu po chum sak vekin ama chu se langa eni chu lungai ti hriat tak chuan amit tui chu lo tla eni chu ron eng deuh vakin Eren chu kanga a auta chiam mai eni chu titan ability defense cha tak chuan ron tuam ngal jin chuan eni omna chu thinrim taka chu in aman ruwa po chu chevek to anuwa captain Levi chu ron kalin top tur chuan ati jin po chu a top ve ngal mai eni chu in hnuaya chuan thataka da that ni in alo thole hun tur chu tu man an hrelo ani khatia eni sakor to lai lira an hnu son hnu khan sipai te chuan makti takin wal lam chuan lo ena wala chuan colossal titan mai chu lo langa hangji po chuan a hmu chuan makati kher mai ti dan thaber nia an hria tang chuan ti in mipui nan hmua an chi ai lo na turin chu titan hmel chu an khu taringota hanji chuan pastor nik kan hera chuan enge thil in thupom engwanga titan hi heta om nge ni eng chiang e zebru ki nei min han hril te hriat ang chu ti pastor nik chuan lo chang thadu lok loin ka buai te mai nia tunge kani che hi hrelo mi ti tur kalenga boxi arang thei ang berin mida thangal ro ti chuan a chang hangji ngei dan chu lo ni vak loin pastor chu thamin arang thei ang bera chuk thlaki du mo ti pa chuan wal sira chuan a man bet pastor nik chuan thi chu hlo thu le wal atanga thlak po ni se engma poyati lo thu chu ron soi anuwa hanji po chu in beng dai ve in pastor nik kafia mai che ni kha lau thong lu tuk su ti chuan ele tong khum zui ral kherda chu ri in sipai pakhat chuan walros lampana titan an local thu report chu ron keng koni te chu lo lang ve le in ram hnuai ke ma chuan an lo om ve me ka an nu loka titan an lampana an local thu chu hria tir ni in arang thei ang berin chulai hmun chu an chua san ngal an om na hi walros atanga hla ve takania chumi ma chuan khua neu chu omin an captain chuan chumi khua nungdama om tele a thei ang chu puitur chuan in asem dar hloma titan te chuan lampana chak takan lo tlana wang chuan an zawai mei chuan an lo phadon sia an how to pa ber chu titan te ti khomwang tur le ama chawa bei tur chuan a in her ngal vata titan thahnem deuh tak chu ama chau po chuan a lo that to
ma se blade chu pakhat chaw nei to awang chuanin an zawai chuan a that thei dawn lo ti chu in hria in a hman rua chu da in chulai hmun chu chhuah san a tum ta zawka chutia a sakor a ngah hlan chuan a sirah chuan titan lian tak zawng pian ze ang nei meter somsari dawn a sang chu a lo kal ve chat chat boka a hnua a sakor po chu lampan a ron tlan ve chuan ma se chu titan chuan a lo man mak chu ta le chu titan chuan ama chu ron enin a sakor chu ama vom nan chuan a ron hmanga a sakor chuan a bul chia chu ron fuin ama po chuan a tlak pha ve ngal hnuai lama chuan titan pakhat chuan ron zuangin aman chata a ke a chuan a se sak ngal wat chu titan lian tak chu ron kalin du tok ri tur chuan a ti chu titan po chu du tok ve ri a tuna kan hmu mek zong ang tak titan lian tak hi beast titan ni in tuna kan hmu thei china chuan colossal titan ti lo a chuan alian berani titan te chuan se lui le sakin beast titan chuan atok ri ka ti kha ti pa chuan titan mai chu a met soi ngal wat chutia titan tong thei a hmu chu makati hle a atlang puin titan te hi an tong thei ngai lo hrim hrim a avoi khat hmu na ni makti tak chuan ka ho chuan a enter ringota beast titan chuan a hman ro hming chu zota ani hlau lutuk chuan chang mai na chang po shelo i tong thei lo em mani o ti pa chuan a gear te chu lak saka engtin ma ti lo chuan a kal le ta daya beast titan liam ma chuan in intipa luin avo aw lui le vak chuta beast titan chu ron hoi phein in du chuan in che thei to e ti chuan titan chu thu pe chu vele chuan titan te chu che ngalin an pot dar ta ngal veka beast titan chuan i tong thei reng khamo ti chuan a kalsan